candidate ta thanga ni lo turin kiang sham turin ti tak zetin ZPM leader chuan min nge na angin kang yen che ni min tia eng poni se yom na tur vote chairman na kan ruat chenga kan sarkar ve hlawani chuan i poi mo do na ni min tia MLA naran a in thil ti thei jok do na ni min tia kan ruat tur chei ziakin kan da thlabang ati bokani ma se huna lo kala ti chuan chu tianga vote chairman ate kanom thei don chuan in candidate ve tral chu kan tumlo mai nge in tuang in e song ka ding ve lo mai nge kan candidate chu thei to pin ka lo pui nge tin ka thon chowa i pui tling le mai headquarters lampo kan tho deng huai mai ke ni poin kan ti tur chu kan hlen ve nge yang le ti himi ron thon ta ni ti chuan kan om maya party chuan bial vil tu an puang ta a chuan kuna kal so zela candidate an la puang lova candidate an kuan huna thei to pin kan che chaweng chu ka ti ya kan na te kan lo bang mol pho ve to a ke ma du thung e yakian kani a min ngen angin kapoma kan kiang thap ani eng ma har satna awm lo thei to pin kan tang so zui mai ang chu kan ti a amero chu tlem chuan tha azalo ve deba eng ma ka soi lem lo wa har satna eng ma pho ka soi lo hui vai thu pho ka soi ngai hek lo chuan kanom mai ni candidate ten puan huna thei to pin kanin pui mai chu ti ka fangai na ni maya ni ma sala huna kal deba pan phone in miron beta a hey kan ho tu te ni din huna tha a tin te poi ting nei do ni na langa i king lo ni chuan lang ming thanga na pui lo che mo a do che mo ti na ni do na bot chairman a kan ruatang kan sarkar be ni pon tia zia ka kan da thlap kha kanin ruat thei kher lawang ngai to na nga yang an ti e kan ho tu ten aron ti tamaya amakhi ka ti em maya gentleman promise a oma kan tiang kan ti chu kan ti mai tur ka ngaya ti chuan kan candidate chu kanina nge lo leng le a thian ten nia eng ma in huan na kan nei lo an thian pa mai mai ani pon min soi chengai lo e pon ka soi chengai lo tu tiang chu nia kanina nge angai chein kan ho tu ten i fan stand tha a atin te po i thing nei na rin oma ma se i thing lo ni chuan mi nga hian a pui lo che mo ni do na board chairman a kan ro tang tia kan da thlap po kha kan ro le thei kher lawang thial na ronga yang an ti min pui ngai ni aron tile amaya mai chana tenga tinge o mi thin le thin lo in nga ri ngot chu thil lom zia ni do ne mi hi ka ngai da na ni ya kan candidate tling zaw mo tling zaw lo mo tlom ngai ta kini kiang to a